na thum na sik chu heng nei hawi a agreement kum tin contract ei sign program ka chang a, anung ani ka na chu ei changpui ei bla tul sin mi Vunia pension date in chang a amah a na tha na zaw chang a, anung pathum ka ei pi hi vanduai takin anu Chief Morgan ta na hai mak a mara program na pathum ka kha mir to pang ta din kha i mir su chang anung khat ka te Vuni ha pe man na gun pingi rang kha lu pi za pe manek senior zai tam ka nang om ako kop sa zo ai ding ta si kha program kha sadin kha service lak khan ai pu ai ro ai ro ta se ma ha nang khoi pe na zok na ti zong hanung khat ka ai ai phut ma na khat pe trang ti num te ai pu tia saranoi na ka nai kha pi ka pu dang chong to kom snap ai ni native ngai ti ko fe na ka ha rasi lom ai nei ti din ka pu pe sik chu umlu ka na hin oma wan ram serang chang sinam te tunge ni ka lo che ai na ti lom tom ha dorza dua ai na mo pe na ni ngai ti din ka pu pe ha ka ta ni umlu ka na om mata si ai ni native ngai le BCM missionary ngai ai dang lam na ka ma na tuan ha lúc ka ha na ta si ama ai ni pa tu ngai pang ha pang chu tak nin ha zo ha maintain ha nu ka thang future ha ha me thei snang ti nu achang pusang te ai ti hoya khok tu te athen masa tua ni zelang chu ai pi ama tu ni ko ha si ama me tu me una khok nun te chong le ti na anong oni ha e program ye ka ta ni ha a usul changa post ang pe hi ato tho tin ti change ai om thei ta sik ha nget post khai mu ko chak ke a ye ka ta din changa aman sak chem te thei ma hi changa anu chong ril hi mei pu field director in a thu soina ane ga a tul le tul le angai poi mo ang ang soi ko ne ang pu hian thu soina nei ko ga chuanin ralna a program a ti kan han ti te kan hril a hmasak lo na a a ta chawpin kan han tia hemi ralna a hun kan hmang tur hianin an senior pi Zorami a ti a ni anga chuanin thana program a kan lut leh anga farewell a umai cheng ti thana program ni lo te kan nei nga hemia kan ai on native ai on thu sawi tur hianin Pu Solomon-a a taipeng a ni anga chuanin a amah chauh ni lovin mi pahnih dang minute thum a thusawi tur kan awm chuanin mi pahnih tan hun kan hawng anga amaherawhchu chu hun kha ka vaw zel dawn a ni minute thum a tih chuanin maw chuanin ih thil pek hlanna kan nei bawk anga kan thlah hnenah chu chu thil pek hlan sak turin Pu Sangliana a lo rin se. Tichuanin tawp lamah hian kan kal zel anga a tawpna tawngtai turin kan missionary Indian Evangelist Pu Sila Siama a tawngtai hmain duh leh thusawi tur te a nei chuanin lo rinna bawk anga chuanin tanin a tumsa te kan program a thumin tawng chu tawpna a siam mai anga chuan a tawp berah group photo session kan nei anga photo session zawh chumi tih hawlna a nih dawn nia. Hmanhmawh tho siin, hmanhmawh vak lo siin vei chu kan program hi kan hun hman tur hi lawm te chu lawm pui ula, tap te chu tap pui rawh u tih a inpawl vek a ni maw? Eng pawh chu ni se kan hun kan tan nan Bible thu, Bible chang tih khat lek ka chhiar anga chuanin ka tawngtai zawh a kan pu pu director hnenah hun kan la a duh duh engkim sawi turin. Pathian thu i rawn chhiar ang u. Philippi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawm kum khat chang 27 leh 28 thu hi chhiar ang e. Eng pawh ni sela, i lawng dan chu Krista chanchin tha nen in mawi phawt rawh se. Chutichuan nangmahni rawn dan che u mah ila, in hnena awm lo mah ila, thlarau hmun khata ding, thlarau hmun khata ding nghetin, rilru hmun khata chanchin tha rinna thu, rinna thu ṭan. Ṭanna beitlangin dotute eng kawngah mah hlau lovin nawm tih in chanchin ka hre thei nan kan chhiar ruah zo lo luah nge? Chu chu anmahni tan boral tur an nih hriat tir ka fiah tak a ni. Nangni tan erawh chu chhandam chhandam tur in nih hriat tir ka fiah tak a ni zawk e. Chu pawh chu pawh chu Pathian laka mi a ni. Krista avanga amah inring chauh ni lovin amah avanga intuah tur kal a ni si a. Helai chang hi chang thlan thin a ni. Tumah chuanin Krista amah kan ring chauh ni lovin amah avanga kan tuah pawh phal kan ni tih lai hi keimah an thlan thin tu a ni. Lalpan a thu kan chhiar vei te kan sawm rawh se. Tawngtai tur. Lalpa engkim thei tur. Khawngaihna te, lainatna te kan chunga i lantir a, kan chunga i that ngaiin i pa ngaiin na pa a reng a ni. Vawiina hetiang hun tha i hmuh khawm theihna hun tha min han siam sak te hi vannei kan tia kan lawm i hnen lawm thu kan sawi ni. Kan hun kan program leh engkim tuna kan control tir e kan tia piang hi ropuina tur ni se i Fa Isua Krista hmingin eng ka rawn ti le. Tunah kan pu kan piah hun piang a duh duh si. Helai a hran suh awm e. A hmasa berah chuan vawi mit hmun hruai thlengtu Pathian hnenah lawmthu awm se, tin hei kan rawngbâwl tute, kan rawngbâwlpui te i mi heti zat hi kan thleng tawh a, midang hi thei lo tur hi Kan rawn in sawi lem lo va, amaherawh chu kan thawhpui tih thang lian hi kha damlohna vangin a samah in check up kha a ngaih vangin vawiin a kal ni vangin hi ka kan kal tir a, tiang chuan hei kan inkhawm a, a lawmawm hle ka hria mahse chutih lai chuan hei e kan tleirawl pakhatin min chhuahsan leh dawn tlat mai a nula. Tleirawl ho hi an tlem riau bawk sia, ho awm dawn hle in ka hria. Amah pawh hi la fit a, hei a rawn bawrna leh sikul sawlai a awmna ah pawh hei tawp a rawn bawl mi kha a nia, pui awm dawn hle ka hria marawh chu i Pathian rawn bawlna ah chuan pension tak tak kha a awm lo a, i kan service ah lo pension pawh ni la rawn bawlna ah kha chuan pension kha a awm lo a ni. Chuan ka thusawi tur ka luh hmain hei. Kum danga kan awm ngai lohna kan awm a hall thar kan sa BCM Field Committee Hall kan ti a, Field Committee Hall tih kha kan tar a, hei hi Missionary te kohhran hrang hranga i kan dil a, headquarter budget pangngaia hi kan chang kha kan chang ve tawh si lo a, kan hmanhmawh ve bawk si a, tiang chuan kan Missionary te kohhran hrang hrang kan ah ngenna kan siam a, cheng nuai 14 vel tunah hian kan hmu dawn. I tichuan a daih lo a, cheng nuai 17 vel a kal tawh tah hian tichuanin kan hotute ruahmanna min siam angin fee ina hei budget kan neih ang ang te kan balance ang chi te min han hman tir leh a. Tichung chuan heti hi kan thlen chin a ni a, hei. Missionary ho te chuan an rawn contribute tawh a, BCM native hian funds hi nuai chuang tunah hian kan up to date chiah kha kan minah kan tih hman lo vang kan nei a, kar khat lawk nge ni khat lawk ang ang te chu an rawn tum ve te pawh ngai a tih kha midang ni loin hei Mesaka pa nena kan tih hi ni chu aw chu chu in lo hrial kha in rawn kal khawm a. Hei hi tunah hianin Toli atang te pawn, sikul atang te pawn, Managing Committee atang te pawn tanpuina te pawh kan dawng a. Tiang chuan Saisawmin a slap chhun zawng zawngah hian min rawn pui vek a, anni hi chu kan mamawh apiang a kal tawh thei a ni bawk a, tun dinhmun hi a lo thleng ta a ni. A chungah hian kan tum dan chuan i guest room sak tel te pawh kan la tum a, tichuan hei hi kan han ceiling anga AC vek kan tawn a, kuma contract kan sign leh chuan Pathian zara kan la dam a, khawvel lawma rawn kan la bawl ni chuan AC hnuaiah a fel fai takin helai te pawh nih tur ang a ni tawh ang a, bathroom te pawh hi tunah hian nuai fel a ngai dawn a, missionary parlour tur te kan appeal tel tir dawn a ni. Tiang chuan hma kan la hei hall thar hi kan zavai kan thawh tlan na ni tih kha ka han report a, chu chu kan sawi hmasa a. Tichuan a concern lo in tih pawn a concern a BMPS chungchang hi sawi rik lawk ka duh a, tlem in kan hluat hnu kha min ka thiam sela hmun kha ka la rei lutuk lo a. Tunah hian kan headquarter atangin Tian field te nen inbiain A neitu ni ze hi Saisawm Subject Baptist Association-ah kan tlan tawh dawn a ni. Marawh chu BCM chu an an mamawhna apiangah rawn kan la bawn anga kan la pui vek dawn a ni. Chutiang chuan a ownership-a hi tun session thar kan han tianga admission te in han ti fel anga audit te kan neng admission te tih hnuah khan a ownership-a hi tiang hianin Saisawmin an nei anga Amah chu sai dawn kan tih vang khan in sikul pawisa te in management zawng zawng kha an rawn hawi che dawn lo maw tih enge condition nei vekin kan in in rilru kha lo tih nghah lo bula amaherawh chu sai sawi mi vek dawn kan ni a, nakin zela Pathian ram tan leh Kohhran tan a tha tur kan thlir a ni. Chuvangin BCM chuan kan ui viau na chungin helaiah i rintlak Association kan nei ve kan kan hria a, amaherawh chu Administration ah leh sum ah pawh nei se tanpui an ngaihna ah chuan kan la tanpui ang a, nangni pawh e kan la mamawh em tih chuan in awmna ngai in la awm vek ang. Amaherawh chu loh theih lohna avanga a tulna avanga kan han sawn dawn a nih chu pawhin i hei i kan thawk tlang ta a rem em kan han tia nangni thuawi takin ka ve in han tia khatiang kha a nia. Kan sawisa ni chu aw, chu chu tuna kan thawn kan ti hma lak na mek a ni tih kha ka han sawi duh a. Tichuan a dawt leh ah chuan hei dam mawh ta hi kan nei zeuh zeuh thin a, hei enga tinge vawiin hi a then hi la rawn kal thleng lo tlat mai a, ka han puan thar leh hnu chu i rawngbawlna field ah chuan kan inhrethiam a, committee te engemaw te nih chuan headmaster, principal kha indil mai ang aw. Keimah pawh min rawn sawi pawh a ngai em em lo va, rawngbawlna thil a. Amaherawh chu i khaw danga station a kan chhuahsan dawn chuan information in rawn pek leh ngai ni. I chhiat that a awm thei a, khatiang khan hei hi hriat pui em tih a kha keimah khan in rawn zawh tur a nih vangin phone a emaw message emaw rawn tih a kha engmah a harsa lo a, khatiangah khanin i tunai hian ṭan la thar leh turin ka chah duh cheu nih chu. Chu chu station in pelh dawn reng rengin A hei i chutiang chuan ka tiang chuan ni a, a rem em tin lo tih chuan a rem vek a ni lo maw na zirin rem lo kan ti ngai lo a, amah erawh chu tin lo din tih pawh thlap a kha a ngai dawn a ni tih kha kan sawi nih chu. Tichuan puan tur leh eng emaw awm a ni nen kin a group ah circular angin kan la rawn chhuah leh ang a, hei vawilah hian nia kan rawn bawlpui e pi Maicheng hi i Bonita te kan tia thin a thenin Tleirawl kan ti mek hi tih chuan min han chhuahsan tur hi mi hlui te hi ti ang aw, tunlai rawn lut thar te kha in pawimawh lo e tihna nei lovin an uiawm hle hian ka hria ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a, a ni min han pension san dawn a, amaherawh chu pension thlenga Pathianin damna leh hriselna tha vawiin a taksa fitness a pek te hi ka lawmpui rual hian BCM ang pawhin kan tui hle dawn a, kan tui em em a ni. Mahse nichina ka sawi ang khan thei tawpin mahni awmna hmunah Pathian rawngbâwl hna hi retirement a awm tak tak lo a, kan thlak chin tawkah heh khan Lalpa rawngbâwl hna kha lo chhunzawm zel se la ka duh a. Tin, a thawhpuite tam tak kan lo awm dawn a ni. Chung mite tana. Tawngtai saktu nitin a min tawngtai sak a, khatianga min support tur pawh khan kei ka han ngen duh a. A kal zel la turah hian duhsakna sang ber kan hlan a, Pathianin a awmpui anga kei tawngtaina te pawh kan inhre tawng zel ang a. Tin, vawiin lo kalkhawm te pawn kan senior te ah hian enge zir tur kan neih tih te pawh hi kan zir a, kan en te pawh hi tulin ka hria a. Tiang chuan a kal zel a turah Pathian awmpuin leh hruaina kan dihsak chungin kan duhsak nasa ber kha kan la a ni e. Ka lawm e.